chỉ bay về cô lệ tuần trung mà chuan SBI Junior Associates Customer Support and Sales Mizotena SBI Clerk Exam kan ti thin chu online in form fill up le thei towa kar masalama khanin SBI PO online exam form fill up dan online form fill up dan kan clear ho towa en le du kanom chuan link a khian en thei reng aniang ama saberin form kan fill up ma in online form fill up tur kan ni wangin heng document te hi kan bula kan lo chop log don nia masabera chuan mark sheets graduate level lang chin kha kan danga panina chuan phone number le email id ang kha kan chin chianga passport size passport photo nga ya signature image photo kha ngai boka chuan in ATM card emo net banking paisa kan pek na tur kha angai boka chuan in pen card le Aadhaar card ero kha chu angai ve lo ni SBI PO online exam kan fill up na khan Aadhaar card le pen card kha angaya clerical exam form fill up na ero chuan in angai lo thungani khang te kha kan chin chi reng do nia tuna form fill up dan ilo clear hong u ahma sabera chuan Google Chrome Google ai lu tanga sbi.co.in click anga chuan tuna kan hmuang hian careers ti hi kan click anga latest announcement a kan lu tanga ti chuanin apanina hian recruitment of junior associates ti hi apply online kan click anga chuanin click here for new registration a kan click leang tuna kan hmuang hianin continue anianga form fill up na hianin ang details fill up turalo ama ta chuanin first name ti te middle name last name kan tiang chi te alo ama chuanin first name te middle name chungai lo nga last name fill up anga chuanin full name chu automatic in oma mobile number kan fill up anga chuanin email id a hian sazoka hianin domain name sangai lawa domain name chu gmail.com tiang chi khania chuan kan confirm anga security code hi kan chulu tang chuanin save next kan click anga okay anga chuanin tuna kan hmuang hian kan download anga kan open anga ta chuanin guideline alo oma photo signature image le photograph big kha passport size big hi 200 by 230 ni in 20 to 50 kb in karani turania kha photo kan upload donin resize turani photo editor khan recommended size khan size ang khan kan edit ang chuanin signature kan en lenga signature size hi 140 by 60 ani anga chuanin a size hi 10 to 20 kb in kar kan resize le don bokani chuanin kan lalu tanga kan upload tanga chuanin next kan lu tanga qualification experience language level alo nia ta chuanin fill up tur kan fill up lenga basic details circle te state you want to apply for Mizoram ani lenga official language ka chu Mizo anianga 10 or 12 standard mark sheets level kha lamang ta chuan yes anga kan hmuang hianin kan fill up zungzunga nationality ti te chuan region ti te alo oma chuan chumi hnuwa a state code kan tiang chi te a center of main exam ti chi te alo oma
chumin hua personal details date of birth kan ti te age te gender marital status chuan father's name mother's name tem chi te chumin hua address for correspondence le permanent address te lo oma kan hua kan validate le bokanga chumin hua save and next chuanin graduation ah hian pass anianga degree ah hian kan degree lakna ming kan siakanga name of college ah hian college kan kalna ming te date of passing kan passing ni thale ani teka kumte anianga chuan percentage of marks ti te grade kan pass chuana grade kan class first division second division teng chi te kha ni lenga chumi nuwa work experience ani work experience chu compulsory ani lemlova kan nei lo chun zi lo mai turania chuanin language no na hian mizo english le hindi ani tlang pia chu read write and speak ania kha kan read thaya kan write thaya kan speak thai bok chuanin click vek mai turani chuanin validate your details omzia chu check na ang khani maya adik lo lai om ka chun error rom aron omanga chuan kan siam thai donani ani lo ka chuanin next save next ani mai ti hian save next anga kan click lenga toisa pek na tur lo nianga ta hian cheng za somni panga SD tan khana nia net banking in an penga State Bank of India selecanga ATM atang pana pek thai thawa ma se net banking ka pe ni kai chuanin cheng za somni pasari le paisa samnga pariat cheng ni le claim net banking fee lo mani chu chuanin OTP kan chulut lenga confirm anga tichuan kan zo ani ta der maya chuan registration number le password atira kan mu kan don kha kan chulut lenga ta chuanin an website a kan lut don ani registration number le password hi chinchi areng turania nakina kan lama mo zel don ani in submit anga chuanin hei kan print out don ani print application a kan lut anga kan save thaya PDF angin kan save thaya ni PDF in kan save anga kan print ngal thei boka du chuanin kan print ngal du lo pon PDF in kan save anga exam kan nei don huna kan print out keu mai don ani khang zong kha form fill up dan chu ni